Atari minor Song of Victory bass demo kan record na. Chuan he bass guitar hi headless anti ang khama. Zanina chuan power metal nge folk metal type de khama folk de kan record do na Song of Victory to folk. De anita nagina zuala na he me guitar hi nge nom takin ron sa ya. Test ni jam, no? Bà để có vẻ thiêm về không về. Acoustic here in the practice guitar band in the road. Tahan ang lang doon. Chính đây mình phải lắm. Anh phải phiên vào ta cái này. Sina demo Atari la an record na kan bass man khania ama hi en hian 5 strings ania chuan headless anita omjia chuan hei ta nei lo ta ni tu tain tuning pack vel kha nei lo ta masa tilama hian om ta dei thu ta ni chu mo tilai tang hian kan tune ta a bridge hi adang ve deuh hlek ta te hau chu chuan ang lo athinga hi chuan hi Cort ho hian space5 anita ming chu a thing hi ka hre chia lawa mi a body thing tak hi chu ma se hi chu roasted maple nin ka hria chuan 24 Anek hi kan ti sia la anek ka anita mai ta chuan tilai hian thing sang sang an mang ta ni ka hre chia lawa a thing a chu ma se tian layer sang sang in thing kha an compress a chuan hei hian a ti dang da em boka build quality chuan bolt on ania chuan active ani boka chuan a hardware a hi chuan a pickup a hian pickup pani bridge le neck bar to
Bartolini an ti in ka she MK1 ang kha om ve ta chon EQ nei bok ta hemi te pathum hi EQ ni ta bass mid le treble ang khani ta chon hi a pick up a bridge le a neck switch na ang khani le ta chon hei a volume no pania chon push pull ani bok ta kan pull hian passive mode om ta battery mang lo ta passive mode om chon bass guitar dang thawin EQ ho hi engma work lo ta ma he ti han active mode ni ta EQ long zo work bok ta chon travel real bass guitar hi chu genre mil deuh te nei bi kan hei hi chu nia rock le metal vela ta na an siam deuh bi ki mon le o ka ti dewa a baga po man thei thau na chungin a bright a siama por boka ka tiang deuh atan khan an mang tang pui hei chu ari po na tha a bikin heavy drive vel du tan mo tikhan demo chu kan record zong khat ta